nè anh còn đi cái này chọn thu niệm mày mà rồi chú cái cái chuyện chuyện này mà chú nam pa bia là hiền mizo ni lo vô thì tu na hiền sanga lệ zali somret panga về lâu mà nè kan no leis a zaw lo na pakhat chu Mizoram chung ni si Mizo ni lo te vote ma chuana politics khel khem hi ram mangai tak ani emo khotlang mangai tak an ni emo kala kha tam lo khop mai VC level a poni se Mizoram chung ya Mizo ni lo vote in hat em i khriat ho kha han ngai to chuak chin la ram le khotlang mangai ain lal na le thu nei na mangai zo kan ne tlang pui man mangai lo chu ka ti tol lova ma se a number 1 a chuan lal na le thu nei na a number 2 a chuan ram le khotlang chun ve ma na o poisa mangai na jok po kala se tel lova sanga zali somret panga a khuan e za som hui tur chuan ama kum fe tang in ne langai min kal san lawang ka ring lawan ni chuan hi ang wang en o politics lu tu ka comment siam chu ka tum lo ma se he ui hian eng mung nge mu ni tun la ya import thak tum an tam to chu wangin do tran ve tlat tu hết tiang din huna kan din lai tak hi ngai tua na atoi tup hun lai ani thina ngai tua na hi athui thei do khum khum ani Mira, si te relajas, te juro que no te van a matar. mi pa ho chuan het langwal van nei kan ti le rang tang chu mei chia te hian mi pa te hi an hanarin thei zia hi amak ka ti viau thin do na ma se pathian in asiam dan ani tlat mei chia chuan mi pa chu aring hle tu ani ingai zong khan aring zo tak tak lo chen i chuan nupuya nei do su mei chia chuan an bial pa ne mo an pasal te ne mo an ringam tu ani ringam ka ti khan ngai zong la mani rawin an nun ma lam hun ze la tan zo ka ne ka ti anin khat pum hlum ngam tu ani a ti kha kan thil thlir dan hin ang lawa mizo te chu thil ti deuh thega thrin kan nia heng te hi mizo no pang chu ni se an va kiu te ti ain an ti om ang lo in sual na thinlung kutin thlak do na thinlung kan tu ni rong ta lom ble tu te bua se nge kan ti le dai mai the mà Hindu le de la pinta lo na bang dia ke ka du lo wan to ta kan chi ga khu ngai kan chi tu ko ke ni re ro na to mai ni no kan ma emene vi la kuma anso arum ber ke na anso vale to lo mir thai ma da zuram samana atong lo ni lo sam pa ya to di ko eso ma ko bang le lal pa zara je la bo ko thai ai nang re la ji to mo ta me le se ko rom bang e ya la ti ma a thil se pru se mai tra vai min tin de do gan ti jo wa lo ko la ta de kan du lo
mồ nó tục căng đúng rồi đây đi ăn lẩu con rồi ăn xoay tung em rồi cái phải rồi mua tiền rồi xoay đi đây xoay nhiều bắc lẩu từ cái này về thầu con cắt nó khéo nó cắt ini apa này patling lung oi lo hi chuan lung oi lo thei te mai nia I pasal tu kha lung oi lo chin la chuta om dan chu idam chu ai chen pui tu mi zian ti I khedon nia tun lai chu he mi te chon chin hi kan ten na sakhop maya kan ron lati zel do na thlir tu ten kan hre tu chu kan en du zong en tu tam lam kha kan zong ve do thina thil thadeu lak pui ten oma thil ho deu lak pui ten oma thil trong kai deu lak pui te trong kai do deu lak pui te a him chin ani chuan kan lak pui piang kha kan bo lo thei dawa chu wang kan en du zong khalo en zel mai la kan en du lo zong lo ni point kan en du zong kha kan hel chuak ve le mai do na nia tunlai chuan tu te singa thalai an tam zo ka kan muang hian milak chan chin kan ti wang nge nia en tu mi pa nei tam zok thrin ha kan nei ma se tun tum chu mei chia an kan tam zok thatlat maya mei chia in an en na sathian channel hi thang deuh zok bok mi patu zong kan ti lai ain mei chatu zong kan ti lai hi channel a than lai ani zia boka khriat ve mai tan ma se en tu te zinga tam zok channel la subscribe lo kan ni thung channel subscribe si lo en an tam zok hi lom om ka tia in chunga lom thu ka soi bok ani kan video ti chhote min on en sak zel don yo phẳng kim su